Khaile kan channel min lo ngaihthlak sak tute chibei ka buk vek a cheu. Tun tumah chuan Lalnuna thu leh hla episode sawmna mithi ruang zui thu kan ngaithla leh dawn a. Hei film thu hrang hrang kan han ti thin a, then chu kan ngainat zawng loh te pawh a ni maithei a. Lalnuna thu leh hla hi a pa lutuk lo va, chuvangin ka tiang lampang lawm lo te pawh kan awmin ka ring a. Chutih rualin Lalnuna thu leh hla request a awm ve deuh reng avangin kan han ti leh dawn a. Tiang lampang lawm lo te pawh khanin min lo hriat thiam ula, ah min lo ngaihthlak sak hram hram turin kan ngen cheu a ni. Tichuan a changin a pa deuh te pawh an awm ang a, a changin a pa vak lo te pawh an awm ang a. Khangah khanin khawngaih taka min lo ngaihthlak sak zel turin kan sawm duh cheu a ni e. Kan channel te min lo thlir sak zel rawh u tiin inkhawngaihna kan rawn dil a ni. Lalnuna thu leh hla episode sawmna lo ngaithla ang. Lalnuna thu leh hla episode sawmna tun tum chu kan tun tum chu ka thil tawn pakhat ka han hrilh ang che u. Tun tuma ka sawi tur hi chu tum danga ka sawi ang mai mai kha a ni tawn lova nasa over kual kurung mawng nei lo tawp mai ta nih chu. Vawi khat chu Lalmuana Putea hian khaw hming chu sawi lo mai ta ila Aikupta engine oil thun nasa lutuk ang chi. Aikupta engine oil thun nasa lutuk vanga damlo pum lam tha lo uak uak reng mai ang chi kha ni ta. Lalmuana te inah hian a rawn awm ta damlo in enkawl khan. Amah hmel tha lo nen a hmel lah chu sen no chuk mai bawk sia dragon fruit hmin sen no chuk la kheh loh hian mit nei se khap fuk fuk se chu nen chuan an inang ber awm e chuta karah chuan Lalmuana pute lah chuan a kha tawk hian thla hrang leh ramngawi hi hmu cham chi mai bawk sia mangan thlak tak hi ni ringawt mai ni chu. Lalmuana chu kan inah chuan a rawn phei dawn dawn a, ka pa te bulah chuan zan a, a pute a buaipui a ngaih vang chuan riahpui tur chuan min rawn sawm leh ta. Ka peih lo kawk kawt tak nasa tawh mai sia mahse thiante mang ang na na chutin ka lo yes ve leh ta hram a. Chuan an ina riak tur chuan kan inzui phei leh ta, kan parade phei leh ta dawn dawn mai nih chu zanah chuan Lalmuana pute chuan dan pangngai te chuan ramhuai te chu hmu leh ta a nih chu. Lalmuana lah chu hlau mang ang kha bar lungngaihna in a bual vel ang mai hian mi hi kuah nghal chawi chawi mai bawk si. Kei pawh chu ni dang ang em em chuan ka inla over lai hlei thei lo ta chuan a tawi zawngin sawi mai ta ila Lalmuana Putea chuan he khawvel hi la thla hlelin Aikupta engine oil lak leh te chu la duh viau mahse la lo thun hnem deuh tawh a tlin ta ngang lo ta a nih chu. Tichuan le ruang chu khaw lamah chuan phur haw tur a lo ni ta. Ka nu te chuan i thianpa Putea a nia, a ruang pawh han zui ve ang che min tih vang chuan phur lo em em chung chuan ruang zui tur chuan Lalmuana nen chuan kan inzui chhuak ve leh ta lawp lawp ta a nih chu. Kawng lakah te chuan ruang bulah chuan kan thu a, tuamah chuan ṭah kha tum hek lo. Lalmuana nen chuan ruang bulah chuan kan thu a crying box atang chuan kan han tears in heaven vel ta a nih kha a tuamah lah chuan min rawn ngaihsak em em chuang lem hlei lova mahse chutia pachang sen zet han thi ang ve ta buau chu tah lova han chhuah kha ka mihring mihrinna hian a phal thei si lo chuvangin ka mizo tlawm ngaihna chu sawm khawmin ka tap lui zel ta tho a nih chu a mithi farnu ber kan ring gun dai lah chu kam sira kuhva sen buah khawpin inthlan lo awm tura kan veng VC candidate ho chu rel par par mai bawk si a sawi hnuhnun apiang te chu VC member tura tlinna reng reng nei lo hian ni satliah mai pawh a ni lo khaihlum tlak vek mai hi an lo nih hmel ngaih ngawih ngawih zawk zel mai bawk sia. Chutia tah leh mi rel te kan form kem nuai hnu chuanin ringun dai te khua chu kan thleng ve ta hram a kei lah chu motor ruih nen ka tap nasa bawk nen chuan ka ni vel chher chhur mai bawk si chutah tawi zawng chuan sawi ta ila Lalmuana pute chu kan vui liam ta zanah chuan kan riak dawn ta a nih chu mi a zawnga mitthi hlau ber mai Lalmuana muan sakua muan hmelchhia a muan Calvary ah chuan engtin tak tuar ang maw tih chu ka rilruah chuan khat liam nghal zawi mai a ni. Chuanin zanah chuan thalai te an lo pung khawm ta kan zai ta thup thup mai ta Lalmuana nen chuan kil khatah chuan ṭi dai hian thut hmun kha kan rem ve ta a nih chu mahsela an khaw thalai te khan zai thiam bawk a keini nuam tih zawng lo ni ve vang chuanin zai khawm a tui ta reng reng chu reilo te ah chuan kan tui ve leh ta em em mai ta lei lei lalpuan ropui chu tlawm ang tih hla kan sak lai te chuan keini thian dun tui tawh lutuk chuan lei lalpuan ropui chu tlawm ang chai chai mai a lei pangpar mawi te pawh a chuai thin hnap hnap mai a tiin hla chang kan lo sawi belh vel ta a nih chu nuam kha kan ti em em mai ta chutah ka nu ring te hi pawh chuanin. Khual khual khua atanga kal a nihna leh an khaw hlui a kir leh a nihna ah chuan a unaupa a nat dan leh a buaipui dan zawng zawng a enkawl dan vel te chu online class atana pek chhuah it awm fahran hian an sermon ta a nat laia enkawl loh zia leh a buaipui peh loh zia hre reng mai ila sawi thiam em avang chuan keini thian dun pawh chu Lalmuana nen chuan kan tap ve deuh tuau thei a tichuanin lengkhawm te chu an ṭin ta zan chu lo thleng dawn ta a nih chu chei rawh Lalmuana nen chuan choka lam hnaihah chuan kan riak inriak ho karah chuan mutna kan siam ve ta ka rei zan dar 20 velah chuanin ka zun lah chu rawn chhuak ping ling nghal em em mai inriak ho chuan reh ṭhiap tawh mai sia light lah chuan off thim ruih tawh mai si thla hrang te tana inlarna tura duhthusam ni awm reng mai hianin. In lah chuan hawng tlang rulh mai bawk si ta. Chutah ka zun chhuak lutuk tih ngaihna hrelo chuan Lalmuana chu zunpuia sawm tur chuan puan hnuai atang chuan ka va ban de de a ni lah chu ka va khawih fuh chiah tih chuan awi ka nu tiin a au nghal tuar mai si chutia Lalmuana phu nasa lutuk chuan min ti hlau ve leh nghal ta. Lalmuana aia ring chuan ka au chhuak ve nghal. Chu veleh inriak ho chuan an mithi pa thla chu rawn hrang ta emaw tih chuan kan lamah chuan rawn an rawn bawk phei nghal rawk mai. Kei lah chu Lalmuana tal vel chuan rizai chuan mi suih bawk deuh titih tawh hi ni tawh mai bawk si. Tlangval ho lah chuan min rawn bawh tup tup mai sia chuta chutah mipa rual hlir mai chutia han in bawh tak nawk nawk ah chuan bawkbawn lian pui pui mai chu kan man fuh kan man fuh tawh mai bawk si. Chutah kei mai kei ngei pawh chu tupa kut lek vel emaw chuan ka kulh biang sang chu rawn vei thle leh ta lawl lawl mai nih chu a na ka tih chu ka au nghal tuar tuar mai a chu ve leh ka au ve leh chuanin hmuh ka nei leh emaw tih chuan kan in pang aw zial leh nghal tuau tuau mai chhei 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 chutia tlangval rual a lai lum in chuan han in phek phe len luai luai takah chuan Lalmuana pi te in chu rawn eng ta ut mai le ka rei mi thianghlim lawr a rawn thleng ta ngei a nih dawn hi tiin kan bawk khup nghal thlawrh ta mahse mi thianghlim lawr kha lo ni lo hlauh a ka thawm hria kan thawm vel hria kha Lalmuana pi te chu rawn tho in light an rawn on eng chu lo ni chutah light on eng hnuaia kan han in en chu chhuat laiah chuan tlangval rual chu in do haw lam ang mai hian kan lo bawk vum thur mai chu niin a thenin an thiante slipper an ban a an lo bun a a then lah chuan an thiante boxer an lo khum vu vu bawk. Kei pawh chu khawi lama mi nge pawh hriat loh tawn zau pahnih ka lo keng reng bawk a, chutia light te rawn en takah chuan ngawi reng chuan kan nui tet tet hlawm ta mahni mutna chu kan siam tha leh ta hlawm ṭhawm ṭhawm ta nih chu tumah lah chu lo huai bik em em lo chuan mahni mut bu hai khawm leh chhung pawh chu rei duh ngang mai chutia boruak sosan zualpui an reh hnu chuanin ih inthiar ta lamah chuan kan lut ta zauh ta ka inthiar a. Ka ral thawl bel kan drain ham ham lai chuan ka rei thawk leh khatah rawn thim leh ta, thim in leh tuam laiin tih hlang mai khan ka rinawm lo va nih chu. Chu veleh ka hma darthlalangah chuan hmel rap awm em em mai hi rawn lang nghal zui zat mai. Chutah aw rawl tawp a au chung chuan awi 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 Lalpa ramhuai tiin ka au ta a nih chu Lalpa ramhuai chu awm leh awm loh pawh ka hre chuang lo. Mahse ka rilruah khan rawn awm nghal miau mai si vang khan Lalpa ramhuai tih khan ka au nghal ta. Ka au thawmah chuan inchhung lam inriak ho pawh chuan phuse leh nghal hlut mai a ni tih chu an thawm atang khan ka hre thei nghal ta a nih chu. Chutah rang em em a inher a tlan chhuah ka tum lai tak chuanin ka chapal chu ka ke ah chuan a lut chhovin ka chapal chuan ka chapal chhungah chuan ka tawlh thluh kha a ni deuh ber tawh mai a nih chu. Mang an thla bar em em a ka peih hnu chuanin ka tlan chhuak thei ta. Midang pal darh hnem thei ang ber chuan inchhungah chuanin kan vai sipai tlan chhiat kual ta tak. tak mai chu le rizai te chu lian hian a leng suau suau a ni ber mai nih chu hei khati hun lai kha zahthlak lutuk chutih lai chuan current chu rawn awm leh ta Lalmuana nen chuan current a awm ve leh chuan kan lo inkuah bet chial mai a nih chu leh ta nghal hian chutah Lalmuana chuan min rawn en dek dek pah hian. Lalnun eng ngei hmuh a rawn ti leh ta. Kei chuan a mit a mitah tak rum em em a lo en chung chuan ring leng lawng hian toilet ah khan i putea thla ni awm tak ka hmu kan ti fiah ta hraih mai le. Tlangval ho chuan insawm khawm nghal ta toilet chu fiah khan tum nghal ta anih chu. Current a awm tawh vang chuan kan huaisen tlang leh tawh khawp mai a chutah Lalmuana chuan mi rawn en dek dek chung chuanin ka banah chuan mi rawn kai ter ter a mang an thla bar hmel em em hian Lalnun keini chuan fiah ve lo mai la rawn ti leh ta kei chuan Lalmuana mitah tak en chung chuan thinrim tawk a melh rum chung chuan Lalmuan set up mipa kan ni hi toilet lam chu kan pan ve ngei ngei tur a ni kan fiah ve tur a ni zan in ngeiah hian i pate chu I pute chu a dam laia kan enkawl char char lawm a thih hnuah pawh engvai nge kan hlauh teh lul ang tiin kan inti huai sen ta Lalmuana kan set up zawh chuanin ih bathroom lam pan chuanin toilet lam pan chuan kan phei ve leh ta thawn thawn ta a, toilet chhungah chuan tlangval ho chu an lo ding thap a. Mahse engmah an hmu lova keipawh chu kan lut ve nghal thawrh ta a nih chu. Chutah toilet chhungah chuan kan hawi kual vel ta. Darthlalang ka va en chuan ni chin a ka hmel hmuh rap thlak deuh ngei mai kha ka hmu leh ta a nih chu. Mahse ka au chhuak tawh lova, tlangval ho bulah pawh chuan ka sawi chhuak duh tawh lem chuang lo a nih chu. Mahse khami zan atang khanin ka hriat chhuah tak chu Lalmuana hmusit tur khawp hian ka lo hmel tha bik lo va ni tih hi kha darthlalang a hmel rap thlak tak ka va hmuh nawn leh chiah khanin ka hre chhuak ta. Thimah hi chuanin a hmel tha lo tan a na a na hi chu eng eng emaw han hmuh sual te pawh hi a awm ve thin a. Chutih rual erawh chuan Lalmuana aia hmel tha tak erawh chu ka ni reng reng a ni tih kha. Awle ka tih zawng kha tun tum atan chuanin tawk leh phawt mai teh se a. Oi, sawi tur hi ka ngah bawk si ni dangah ka lo rawn sawi leh zel dawn.